ti pal thil thu in zeina le mahirai chu taxi in anga an chuang pala zeina chuan a kaldu na hmun soin mahirai po chuan kaltum na aneya an pani chuan in hnial boi hrepin tleiro le rol tharlung mol mai an la niya zeina nen chuan in hnial hrepin zeina thinrim chuan box pakhat phorin bom ani thu chu an hrila mahirai chuan hlau hle in taxi chu a chuasan nga la zeina chuan dot hrilin a thiampa apartment lam chu apana mahirai po chuan taxi dang mangin zeina nen chuan anin bule a mahirai chuan min zui ruani moti a havin zeina chuan a zui lo thu in a changa mahirai nen hian anin hriat dan adang lam ve khop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u zeina chuan a thiampa nupui nei mai tur farasa chu mu in farasa nupui hual le mahirai chu thian an lo ni ve a zeina le mahirai chu in mule in zeina chuan makati viau maya mahirai thinrim chuan chemtenen beitum halin zeina chu atlan chi a mahirai pon umin an voi khat in muna atrangin anin honga la nimasela zeina chuan mahirai rilru chu nele in anin ngai zonga anin du tak ema wang chuan nu pa in siamin nau pangte in chung ko an din dun ta ani zeina le mahirai chu kumsari la in nei to in fapa do do an neya kumnau pangte ya in nei an ni wang chuan in mangai dan po thiam lo dun ve hle in an fapa ero no pangfing war tak ani ya anu le pa chu in hauna sa thin view ma se do do hian a phak ang to ka in rem tir atum ve thin mahirai chuan a fapa milem ziak chu havin do do chuan ati tau khuma mahirai chuan a fapa thil zia chu enin anu le pa in an hriat thiam ngai lo thu a phak ang tokin alo ziak ve a mahirai chuan a fapa chu thlemin a hmangai thu chu an hrila do do pon a hmangai thua changin anu chuan thomhno a siam fela chutia buailai chuan a pasal zeina lo ho in mahirai chuan a lo chhon thadu lo kumsari zet anin nei nu chuan in changkham ve tranin anu pa in kara buai fowa thu ho te te a in hnialin naw panglutuka anin neya wang chuan an puitling bik lo ani zeina hian flima chanchi thon thu thabik zia tum thinin ala hlotling thei bik lova anu pui le fa patan hun nei lo thei hle in mahirai chuan I buai renga kantan hun I nei ngai lo isuang tu na mang hian eng tin nge kan nu fa min cho mang tia havin zeina nen chuan anin hniala zeina chuan ka hlotling trap to do thei takin min ngak ve ta che tia hrilin mahirai chuan angai thadu lova a pasal suang tu na rama cheng mek chu ne to in a chua san tur thu an hrila zeina chuan ka hmangai che a in thren ka du lo tia themin mahirai chuan ka thomhno po ka siam vek to ka chua san don che tia hrilin a pasale fa pa chu tlan san an tuma zeina chuan thlem na sa viau ma se ngai thadu lo vin an fa pa po chuan a lo thli renga mahirai chuan a pasale fa pa do do chu chua san luin zeina chuan a zuya mahirai chuan isuang tu na mangin min chom thei bik hleinem tia hrilin a hmangai a pasal le a fa pa chu an in lama a ho san ta ani do do chuan engkim hrathiam to in anu le pa in then chu poia ti viau maya pa ber chuan anu pui hota chu khol tumin mahirai chuan a chang du lova zeina thinrim chuan a phone vom chevekin an chung ko hlim lai ni te chu angai tu chuaka a zan khatna atanga lungleng ngalin anu pui chu angai viau maya a fapa bula a oma wang chuan pachan zirin atuk jing ma taka a fapa chuan aron kai thova apa hena chuan ke chu ka puitling hun anu pui nei ka du velo nangma anga pathloi ka hlau tia hrilin apa chuan makati viau maya an pa fa chuan in fiamin zeina hian a faparil lu thiang lim tak chu fa ramaya ta na phalbik reng lo ani zeina chuan a fapa chu school lama thla in do do hian a pa angai viau maya nu te ngai rual ni ma se apa bula om chu thlang zokin apa pona fapa chu om pui atum ve bok
Zaina chu ho in anung loka geng rual anon kalti chu ashria a poisa batna te chu tan chia sanin ba anga ema wangin atal boi tran ani bermai tlaya niya do chu anu chuan an in lama hruai ho in do chu cho e turin an hrila do chuan engma e peilovin anu hnena chuan chungkua kan hlimlo chuan engtima anuam theilo chungkua kan kedar chuan thil eya harti in an hrila anu pona fapathu soi chu hrathiam ve in do chuan so apati in an fiama anu chuan en ngalin a pasal chu angai ve ti a in hria a pasal zeina chu ron thlengin a fapa chuan a lo kwa ngal chota zeina le mahirai chu huana in komin zeina chuan anun hluite asoi chuaka mahirai pona pasal chu ngai ve ngalin zeina chuan naktuka producer mu tur kaneya ka film zia po an chang ve to nge yang tia hrilin mahirai chuan alom pui thu an hrila mahirai po hian reporter ni chakin TV channel laman ha tho tur azong thrina annu pa in kara that le ta ka chuan do po lim ve le in an chung kwa chuan an lama mahirai hian a pasal chu pom le thein kumsari zet in nei to chuan in thren mai alo har anima na film director pakhat chuan a film thar tura a changtu turte chu enin a lungdum la nu a hmu theilova director chuan meche sexy le it om adu thu anaute hrilin he director hi miler tak angkha ania zeina pona thon thu zia chu zortumin he director hi adanglam viau maya zena script zia chu sira lo hnol sakin zeina po chu a thinrim viau maya anu pui hnena a hlotling to tur thu lo soin director ber chuan alo no le sia zeina chu hrilhai hle in anu pui hnena in soifi angai phale don ani mahirai chuan an fapa do a birthday chu lom sakin do chuan kapa hi khonge a om ti in an zota mahirai chuan film siam tu ani wangin abuai dowa aron thleng ve tre pangtia hrilin do a kek chu zai an tuma an kongkhar chu ron ri in mahirai chuan awa hon vata a pasal ni ringin zei tak chuan an chona ni ma sela misual ho tu pani in mahirai mai chu ten om takin a khoi saka chima chuan mahirai te in chu ron zong chuakin a pasal om na mun an zota mahirai chuan hlau le in a pasal thiampa faras chuan misual ho chu in a tanga chu atir an tuma chima chuan silai phorin do a chuan a hlau lova misual ho chu tongkhum tumin anu chuan aka a hup sak nga la misual ho chuan do a birthday chu ron ti buain ti luina mangin birthday cake chu an zai saka ten om tak anuin an lama zeina chu ron ho in a fapa le nu pui thlawang chu aron hau nga la chima hena chuan ka poisa ba kha ka pek to chekhatia hrilin chima chuan min pek khar ema wangin apung a omalom tia changin zeina chu ama thu in poisa thring le ani bermai zeina chuan a fapakek chu pai vekin anu pui hnena chuan ngai dam an dila mahirai chuan isuang tu na khovela i cheng reilu tuka ba wangin kan buaita ani hitia hrilin mahirai chu a thinrim viau maya a ei tur siam te chu seng sok sokin a pasal laka chuan alung oi theilova zeina chuan a thon thu zia fli matan an siam lo tur thu hrilin mahirai chu a thinrim zuala anu pa chu in hau hrepin a in hlatheyang berin an muwa zeina chuan chuata anu pui chu mutsanin atuk zing ma taka a hara anu pui le fapa chu muzo lovin a pizonte in lama chuan akal nga la anu pui chu va mu in hruai kho an tuma mahirai chuan kalau ho don lo tia changin a pasal pui tling lo lutuk chu a hne to thu an hrila zeina chu suang to na rama cheng mai ani thu hrilin pasala anei thei to lo tu thu chu an hrila zeina thinrim chuan ben tumin an fapa chuan alo thlir renga nu le pa in hau reng kara seiliana tan chuan an fapa hi angai tu om ve khop mai zeina chuan a fapa hnena tu bul om nge i du zok ti in an zota do a chuan anu thlang zokin zeina thinrim chuan a fapa chu a hruai chuak daya mahirai chuan khaptum ma se ti thei pakhat ma anei big lo
TV channel pakhat nei tu pa chuan host tur zongin adu thu sam mei chia atong theilova beidong taka om lai chuan mahirai chu mu in a channel lama host tur chuan an soma mahirai po chuan lo rem ti in a fa pachom nan host na chu tho atum ve ta ani Zaina chuan apa typewriter lui chu la chuakin anu pui angai thar viau maya thon thu thazok zia ve tumin anu pui awangin beidon atum big reng lo mahirai chuan a hna chu thoktranin rin ai dain alo zeya zeina pon anu pui lui chu lo mu ve in an pu chuan mahira chu an chanela thok turin alo du viau maya mahirai chuan a hna chu chunjom zelin pong sual tur nula pakhat chu akoma mi kom an ema wang chuan lar chak ve le in zeina nen chuan anin muwa zeina chu deu taka biaka wang chuan thinrimin zeina chuan a oki asana apuin mu adu ti chu theihilin zeina chuan an office hu asan hal turin an rila mahirai thlawang chu an pu chuan lo hawin zeina chu a hna atangina banzui ngal ani mahirai chuan a pasal chu ngai ve thovin an kar thu a chiat to ema wangin a beidon santrana zeina pon anu pui chu mangai viau ma se anu pui na du khop lo awang chuan ti theih anei lova anin kar chu chho zelin do wa chuan anu le pa chu in nei le turin adua ni masela zeina le mahirai chuan in nei tum to lovin do wa chu kot lama anin chuwa mahirai chuan a pasal chu misual meiche ko tlak ching ani thu soin do tin a heka zeina chu thinrim le in an fa panena chuan tu bul omnge idu zok ti in an zota do wa chuan anu le pa chu a mangai ve thuwa changin thlan tur zok anei lo thu chu asoya zeina chu mahirai ukil chuan thu zotin do ta an pu wang chuan a thinrim anung chang a moilo ema wang chuan an fapa do chu anu bula om turin zat chuan thu atitluta ani zeina chu pona chuakin reporter ho chuan thu an lo zot na saviau maya zeina chu thinrim thutin reporter pakhat chu kut athak nga la police lam chuan ron manin zeina chu na fa pakal liam tur chu mituine na thlir zui ta ani zeina chu lokapa dadi in a thiampa farasa chuan a rombel chuaka a ina ho in an chung ko thalak chu a paidar veka beidong taka omina fapa chu angai thei viau maya a fapa angai thei ema wang chuan tlanbo pui mai atumta ani zeina chuan a fapa chu school lama vatlo in a hruai hrang daya anu chuan a fapa bothu police ne na reportin zeina chu misualangin an uma zeina te pa fa chu tlan chia in chema te khan an ron muwa zeina chu baron thing le in chima chuan a soi sarepa do chuan a pa chu lo chanin do po chu kut an thlaka zeina chuan a fapa chu chanin chima le anaute chu a soi saveka police ron thlengin zeina chu lock up lama an khung le ta ani mahirai chuan a pasal chu va mu in zeina chu alo thinrim viau maya dota apu wang khan lung oi lo hle in mahirai hian a pasal chu a mangai thova ni masela arin tlak lo ema wanga thenin zeina ero chuan thren hlen adu lova an nu pa in kar chu a thei ang to ka siam that atum bok mahirai chuan a hna thok ve zelin a fapa en kolnan thei top chu atuma an pu pon du sak ve hle in zeina po lok apa trangin a chuak to a in luaman a pek thei lo awang chuan in nei tu pa chuan ho chuakin a fapa nen chuan anin muwa zeina chuan chena in tura nei to lo awangin a fapa po chu a en kol thei lova an sa kho biak in a kalina fapatan a tong traya ei tu tha po pe thei lovin ru asura wang chuan a tal boi viau maya a fapa chu a khua sikin zeina chuan tomhulna tura nei lo ti chu hrathiamin mahirai te in chu apan puya a fapa chu anu bulawa da topin zeina hian a fapa po a en kol thei lo ani zeina chu ko thler trop taka chengin amang chi atang chuan a har chuaka a fapa le nupui chu ngai thei hle in be seina engma anei to lova
do chuan apa chu ngai hle in apa thiam pa farasa hena chuan apa nan zota farasa chuan lo hrilin zeina chu in ruak tlabal to taka a chenga afapa chuan ron mu in zeina chuan a lo hau shapa ipa thito tia lo havin do chu a hotira zeina chuan afapalem ziak mu in afapa chuan a hmangai hle ti a hre chuaka apa typewriter chu la chuakin an chungwa chanchin chu a ziaka a chanchin le afapa nen anin karte chu zep nei hau lo wa ziakin thon thu bon tak a ziak chuaka a chanchin ziana chu film producer hena vakengin noi som ni in a hral beidon na ruam atangin zeina hiam be seina thara nei le ta ani zeina chuan hlotling na charin afapa chu an school lama muturin avakana do chuan apa chu panin apan na lama motor pakhat chuan a suwa do chu damdo in lama hruai ngal ni in zeina le mahirai chu an hlau thong viau maya an fapa chu adam chuk le angem an hrebik lo ani zeina chu beidong le in afapa aya poimo a om lo zi a hre chuaka an nu pa in karpo an fapa che sualna awang chuan thale tranin an fapa awang chuan ani ngai damba do chu adam chu a be sei om lutuk lo thu doctor chuan an rila zeina te nu pa chu in muchuak ve le in an fapa chu aron tha chuak le a mi hring siam thatnan khoturangai ti chu zeina te nu pa chunga thleng dikin chung ko hlim tak ni an tum le ta ani